Kapa hian a sawi thina engkim mai hian rawa nei ania chin doklak to chuan simahar ramwa te hi a thalo ti in an ramwa na thil ton then khat te hi ramwak ve tura min du lo awang chuan a sawi le zau thina chu wang chuan ramwa hi a phal ngai lo a chan nia ka rin chu an ton ang thil maksak tak tak kha ka tong ve ang ti a lo wang nin ka hria thok khat lai khan ramwa hi nuam ka ti ve ta tlat maya silai ak chuan ram palai lenga han pen tho tho mai te chu nuam ka tia lui te dung zo a lungpui khok rok chunga han per kai tho tho mai te chu anom na kaman ta tlat maya la chinula te hian aru kian min lo thlir reng anga te kain ngai chang te a oma an mit la thei tur ber ni awma ka rin te chuan in tha zo hmel tak te hian kain per kai le nal nal thin chu tianga ka ti tak zau zawa chuan a rau chu ka changa ni deuh ta ber mai renga a toy zawng in soitai la chutia ramwa ka chil deuh tak nu chuan kapa chu a lawm lo hle maya kal kal su thil thalo pui pui te la tong ve anga itana nuam lowang atile khau thina ma se ka sim thei chuang lo lai khat chu ka ram kal adu lo awang chuan silai chu lo thukur dai maya ama la chu lo leng bo dai boka atira chuan chu ti khopa phal lo chu kal lo mayang ti in ka in nema ni chu hiam tial tiala ni suk chen vel ani to ti chuan kalung chu leng em em maya ni atlak niam zel rual chuan lung chu leng tul tul maya silai chu ka zong tangat ngat maya kan in kiltin le ada na ni awma ka ngai te chu ka dap chuak deuh vek to a ka hmu thei si lo chutia ka zon bei tun hnu chuan kan in chhak tlanga ka lung leng lutuk chu ka tlan lawn chhowa ka lung len chan ka hrelawa a leng em em ringot mai ani tlai ni lian tur chu ka thlir vong vonga thok le khata ka ril ruah silai awm na tur awmang chu ron lang ta tlat maya kan in lampan chuan ka tlan thla nghal hlok hloka ka ril ruah a lo lan na hmun chu ka en nghal a a lo awm chat ta tak tak renga silai ka hmuh rual chuan ka in thla nghal sok soka ram lampan chuan chak thei tawp hian ka tlan chhuak ta a ni tlak hma ka sa chan na hmun tur thlen hman tum chuan ka tlan tangat ngat maya nia hniam tawh sia a tawpa chuan ka thleng ta hlala ni chu tla hman tawh tak na in ala enga mahsela ka sa chan na hmun tur chunga pui hnuai ani awang chuan a thim phei chhui tawh a chutianga hnuaia ka lut chiah chu ka hmah chuan engemaw tih tlan nei tlatin ka in hria a thawm dim thei ang ber chuan ka kal phei ta them thema sakhi thawm ni tlatin ka hria a sakhi ni tura ka ngaia chutia thawm dim taka ka ve them them lai chuan ka thlang lawkah chuan vahrit riak tur chuan thlawk kai ri phur phur bawka ka thlang lawkah chuan vahrit riak tur chuan thlawk kai ri phur phur bawka vahrit leh ram ar lam chu ka ngaih tuana chuan a awm lova ka thlen tira ka sakhi tih tlan chau chuan ka ngaih tuana chu a hruai binga chulah chu a thawm a reh zui hmak tawh mai sia mahse ka hmaah chuan kal tlata hriatna ka nei bawk si ka beng ka chhi leh wang wang thina a thawm awm ang reng reng chu a awm tak si loah chuan vahrit thlawk lai kha bei sei mai tha zawkin ka hre ta a a thawm awm ang reng reng chu a awm tak si loah chuan vahrit thlawk kai kha bei sei mai tha zawkin ka hre ta a beiti dun tawp nan tal ti in ding wang wang chungin thawk pawh thalo chuan thawm hriat tum chuan ka beng chu ka dawh ta wang wanga mahse thawm hriat tur reng reng a awm ta chuang lova rilru in ni china vahrit thlawk kai kha veila haw tawh mai ang ka thleng tlai deuh ani ka ti a chutia ka in her dawn velah chuan thawm chu ka hmaah chiah chuan a rawn awm leh ta a ka hawi let leh zawk a thing thlavar engah chuan ka hma lawk a hnim chu a che tih ka va hre thei a uluk tak chuan thawk pawh thalo chuan ka en renga mahse thawm hriat tur a awm zui lo chu thing che chu ka va kal thleng leh a mahse engmah thawm hriat zui tur a awm chuang lo chuti chuan let leh mai chu ka tum ta a pen sawm pawh ka pen hman lovang tiah chuan thawm a rawn nei leh ta a ka ding chawta hawi let chuang lo chuan ka ngei thla a a reh zui awang chuan ka kal leh a pen nga vel ka pen hman ang tiah chuan thawm chu a hma a in nasa chuan a rawn awm leh ta a ka ding leh chawta ka hawi let a mahse engmah ka hmu lo
ka kal le ta a pen som ni vel ka pen manang tia chuan thawm chu ka hre le ta a chu thawm chuan min zui ta zawk tlat mai tih ka hria a sapui min ve ani ka ring ta a ka fim khur zual ta sawa in ring tak chung chuan ka kal thau thawa chutia ka kal lai chuan ka hnungah hian engemaw awm tlat hian ka hre ta a ka rit deuh nul hian ka hria a pena sak deuh tral bawk nen ka dinga ka hawi le ta engmah awm bawk si lova ka si det ken chuan kan en kual ngial hnu pawh chuan engmah ka hmu lo sapuin min zui ru ni turah ka langai zela upa ten sapui hu hang hi chu nat tak ani an tih thin kha hei ngei hi ani dawn hi ka ti ril ru a chutia ni chuan engtia ruah hmanna siam tur nge ka bangbo hle mai meichher siam emaw turin ka awmna bul velah chutianga han tih mai tur a awm bawk si lova chetlak ngaihna ka hrelo hle mai a min khawih duh ni se khawihna hun a tam nen a keimah zawkin ka uma ka ve a khati lai pawh khan min khawihna hun chu a awm reng bawk si a sapui ani meuh lo emawni chu aw tih rilru te chu ka pu leh ang lawi a eng pawh ni se tihian in ring tak hian kal zel phawtila khawthleng chuan min zui bik lovang ka ti ta a in ring tak chung chuan ka kal leh ta a chutia ka kal leh chuan engmah ka hre zui ta lova ka kal zela meter som nga vel ka kal hnuah chuan a hmang bawk chuan ka hnungah chuan zui tu a awm leh ta tlat mai a boruak chu uap deuh chur bawk nen thaw te hi a cham lek lekin ka hria a engtin nge ka tiang ka bangbo hle mai a hlau erawh chu ka hlau mi lova mahse enge ani ka hre thei lo lai tak chuan tan hmun siam dan tur min ti buai ani ruam hmanna siam pawh hi thil har tak ani a sapui ni ta sela chuan ruam hmanna siam dan dan a awm a mahse sapui ani lo tih ka chiang chiah lo na in sapui che dan ni awm lo deuh hlekin voi hnih lai a chet tawh awang chuan sapui ani ka rinna chu a tla hniam ta deuh a sapui che dan ni awm lo deuh hlekin voi hnih lai a chet tawh awang chuan sapui ani ka rinna chu a tla hniam ta deuh a ramhuai an sawi te hi ani thei angem chuti ni sela engtin nge ka ti ang ka lo ding anga ka lo nghak mai dawn em ni ang ngai tuahna buai hle mai eng pawh ni se ngawi rengin ka kal hmiah hmet tawh mai te ang ka ti ta a ngawi reng chuan hmalam pan chuan fim khur takin ka kal leh ta a thawm a rawn nei leh thin pon ka ngaih sak duh ta lova a changin ka kalna tur ka hmalamah te thawm a nei a a changin ka ding leh vei lamah te a changin ka hnung lamah te a nei ta zela thawm chu a neina sa in a nei ngun ta tial tial a keila in ngaih sak duh lo chuan fim khur tak chuan ka kal zela a boruak chu a rit tul tul hian ka hria a ka hnung lam chu ka veng ulukin beng ka chhi uluk hle mai a chutia ka kal zel chu ka hma kawaiah chiah ka hmu phak si lowah chuan thing chu a tlu rit a dur tur mai a kawng a hnawh ngei dawn anih chu maw ka ti ril ru a mahse ka kal ka ṭhulh chuang lo ka kal ngai chuan ka hma zawn chauh en chung leh ka hnung lama ka beng dawh ran chung chuan ka kal thauh thauh a thingtluk rik rum rum na hmun nia ka ngaihna zawn ka thlen chuan engmah hi alo awm lova thing reng reng chu a tlu lova a din ngai hian a lo la ding vek a tunah chuan hai rual lovin ramhuai an tiang hian min zui min vo zam a tum ani tih ka chiang ta hle mai thawm chu a neih lo wang wang hnuah pawh chuan boruak rit tak chuan min la delh reng a khawthlen nan kilometer hnih vel a lo awm ang tiah chuan thawm mak tak tak mai chu ka hre leh ta a tunah chuan awrawl nen meu ani ta ka hmaah chuan chu awrawl chu a kal a ka hnungah chuan engemaw lian deuh kal hian ka hre thung a ka hawi let ang nge engtin nge ka tiang tiin ka ngaih tuah buai hle mai a voi leh khat a hawi let thu chu ṭha in ka ring ta a ka hnunga thil awm chu ka hre chak tlat mai ani pen sawm ka pen leh anga ka hawi let thut ang chumi pah chuan ka si det ken chuan ka chhun nga langa ka kap nga lang tih in rilru ka siam fel ta a ka pen zat chu ka chiar ta tlauh tlo a pen khat pen hnih pen riat pen kua pen sawm tih rual chiah chuan ka hawi let ta thut a engmah ka hmu ta chuang lova ka hma mi chuan a ai nasa chuan min lo nui a ka hnung lam chu ka en kual vak vak a engmah ka hmu lo
chutia engmah ka hmuh tak loah chuan khawlam pana ka kal leh tur ka in her chiah chu ka hmaah chuan ka lam pana lo kal hi ka hmu ta a tunge tun ang hunah ram lam pana lo kal leh aw hi ngei tih dawn le tiin ka lo ngaih tuah zawm nghal zat a ka pan phei zela ani pawh lo kal hnai zela ka hmel hriat em em mai kan khawtlang val chu alo ni a ka thaw deuh huai a khawngei kal dawn tunang hunah helamah engei tih dawn ka ti a min en ringawta ka biakna chu hrelo ni awm tak chuan min chhang chuang lo chuan min kal pelh mai hi a tuma ei chuan a hmenga ko pah chuan ka zawhna ngai chiah chu ka zawt leh a min en leh zo ringawta ngawi reng bawk chuan min kal pel a ka hawi leta khawngei kal dawn rama tiin changfel fual hian ka zawt nun leh saka min en leh ringawta min chhang ta chuang lo chuan ram lam pan chuan a kal ta a khua ka thlenga in ka thlen rual chuan kanu chuan mithi kan neih thu leh rama a thi thu chu min lo hrilh nghal a ka phu deuh zawk nghe nghe a rama chu tun ka sawi zawm hman lo ka pa chuan ka mit mengah hra thiam nghal mai a niang mate rawn hlawh tling na nge in bual faila damdawi te elamu hahdam rawh zan in chu mithi in lam kal chu keiman ka awlang che tih zawm nghal in ka naute chuan ka in bualna tur tuilum chu an siam a ka in bual zo chu ka mu tak nghal a ka mut hmunah chuan ka thil tawn chu maka tiin ka ngaih tuahna sa em em a ka zawh chian chak ber ka palah mithi in lam pan chuan ka in bual lai khan a lo chuak man tawh si a ka chhung te hnenah zawh chi ani lo tih ka pa in ka thusawi a rawn pawh chah dan atang khan ka hre thiam ve bawk si a tuilo zet chuan ka mu a ka lo mu hil ve ta a tun thleng hian kha thil kha ka ngaih tuah let thin a mak hi kala ti reng mai ni ramhuai te hian thawm an nei ve fo a atak erawh chu kala hmu ve mek lo ka ti tawh kha tin hmuh pawh hi ka chak lem lo a a chan chu hmel tha hmuh hi a nuam a ramhuai hian hmel chhia an ti si a hmel chhe hmuh hi chu ka peih vak lo khami hnu mithi tawh thla ka hmuh hnu khan ram vah thlarau chuan min lam an chhun zawm zel a sim hi a lo har niang chin dawk lakah tak ka nei a tung khat chu sava va hret emaw ram ar riak ngai thla turin ka chhuak leh ta a ka thian pa nen kan ni a awmna hmun tur kan in sem fel a nang tlak lam mual sawi ngei thlanga ke in chhuah lam mual hi ka ngei thla ang tichuan kah mai thei an lo awm ani chuan kap hma mai la pawh i lawang haw hma te tum ta zawk ila ka ti a silai ri hmasa zawk zawk kan in pan anga chumi a nih lo chuan helai hmun hi RV a kan hmang dawn nia ka ti ta a chutia kan in then hnu chuan ni chu tla dawn suar suar tran tawh a thawm dim tak chuan mahni awmna lam tur ve ve chu panin kan in then ta a rei vak lo ka thut hnuah chuan sava thlawh kai hun chu a rawn ni chho ta a ka thlang lawkah chuan an thlawk kai chu sup sup mai a ril ru tak chuan a van tih chi dawn tak zan in chu kan hlawh tling dawn hle mai ka ti a ka hlim ril ru hle mai a ka chhak lawk lawkah te chuan an thlawk kai ri phur phur a mau hnah te chu a che leh dot dot thin chu ka hmu bawk a sava tak erawh chu ka hmu thei chuang lo a chutia thawm dim taka ka ngah hnu chuan khua chu a lo thim fel ve ta a thawm a reh ta thap mai a tichuan mahni mai a veh lo chuan a hma kan sawi lawk kan RV lam chu ka pan phei a ka thian pa chuan zial a lo zu hlat hlat a ka awmna lamah chuan engmah awm law engei an ni awmna lam te a ti a kei chuan an tam khawp mai zan in chu kan hlawh tling khawp ang tih pah chuan zial chu tran pah in ka thian pa sirah chuan thut hmun ka rem ve ta a zial te kan zuk zawh hnu chuan muang chang chuan ka ngaih thlakna lam pan chuan kan in zui thla ta a ka ngaih thlakna hmun chiah atang chuan ka hriat dan ang ang chu ka kawk kual zung zung a tichuan ani ding lam atangin a rawn kal kual anga ei vei lam atangin chutiang chuan sava thlawk kai zo zai kha engemaw zat kap tur chuan phur tak mai leh thawm dim tak mai chuan kan kal tran ta a kalo rin dan chuan kan kal deuh chiah tih vel atangin kah tur kan hmu ngal zung zungin ka ringa chutiang khawp a awl sama hmuh tur chuan an thawm atangin an tam tlat ani mahse uluk taka ka en chung pawh chuan hmu a ram reng reng hi ka nei ta lo mai a ka thian pa lah chu ti bawk thawm dim tak chuan ka zawng kual zela ka thian pa pawh chuan a lo zawng kual ve zel a
che rop nuai mun hreawm leh kham kawah te chuan ka tawlh pial leh phet phet thin a thawm dim angai bawk si nen tichuan ka thianpa nen chuan kan vel chhuak ta a kah tur pakhat ma chu kan hmu ta hauh lo mai a ka thianpa chuan i chiang chiah maw min ti leh a ka chian thu leh zan danga kan kal thin na ai ma a an tam thu chu ka hril a tin ka thianpa nen hi inzui ve reng reng thin kan ni a a chiang ka ti hi dawt a nih ngai lo zia chu a hra chiang tu a ni a chutah ka thianpa chuan uluk takin voi khat kal leila chuta kan la hmu lo chuan kan haw mai dawn nia a ti a uluk tak chuan kan zawng kual leh ta a engmah kan la hmu chuang lo ka thianpa chuan a seiru kher ah lai chu a phawr a an ṭhawn vel thin pawh chuan thlawk tur pakhat ma awm lo a reh hin a reh thap mai a mau te chu kan han chhawk vel a chutah meu pawh chuan engmah thawm a awm tak lo ah chuan a tir a phur em em kha beidawngin kan haw tar ngawt mai a kan haw kawngah chuan mak kan tih thu chu kan sawi thla a atuk zanah kal leh ngatang tiin thu kan ti tlu zui ta bawk a atuk zanah chuan a ngai te bawk chuan kan kal leh ta a kan awmna ngaiah chiah ve ve kan tih dan pa ngai ang chiah khan kan ti leh ta a hemi zan hi chuan ka thianpa awmna lamah ani ve thung ka thianpa chuan a sawi thiam khawp mai a tama an tam dan chu an thlawkai ri te chu a riak hian a ri sup sup mai ani ka rin dan chuan kum in no an nih hlawm ka ringa a ti a tichuan phur tak chuan kan kala kan ve leh ta a mahse engmah kan hmu leh ta chuang lo a beidawn thlak hle mai ka thianpa phei chu a beidawng leh zual a khati khawp a tam si kha pakhat mah hmuh tur leh ṭhawn thlawh tur tak nghial pawh awm lo kha a mak reng ani atukah chuan ka pa thianpa chu ka sawm ve ta nge nge a ani chuan chulai mual awm dan saw in hra chiang tawh em min ti a eini chuan hra chiang lutuk lo kan ti a ar ke ang deuhin mual pathum a awm a a lai ta ber sawn chhim leh hmar lam zawngin a inkhawh a a chhak ber sawn chhim leh hmar hawi tho si in chhak lama kawk lek lek a a thlang ta ber sawn chu tiang chiah tho chuan thlang lama kawk ve lek lek thung a chumi mual pathum saw kan pa te hun lai atang tawh a sawi kai ani a saphal lo ram an ti thin a sa reng reng hi kah thei lo hul hual tawp mai ani eini rual pawh hian kah enah hian kan en lo a mahse tumkhat chu i pa nen hian kal ve chin reng reng ang kan ti a tumkhat chu kan kal ve nge nge a chumi tumbak chu kan kal leh ta lo kha ani a ram te lo bua tawh a tunah chuan enge anih chiah ka hre tawh lova ama erawh chu hmanlai thil ani awang khan tumah hian tin enah hian kan la en lo hrim hrim a in lo vakal chu a that phian chu a la veng tlat ani tih a hriat phah a ti ta mai a ka pa nen a in kal chuan eng tin nge awm kan ti a ani chuan a sawi tha duh lova eng tin ma awm lo engmah ka hre lo tila chuan dawt ka sawi chu ani dawn a mahse chu tianga han phul pui hlut tham ani lo a ti a keini chuan kan hra chiang chak ta deuh bawk nen sawi tur chuan kan kar lui ta a chutia kan kar lui takah chuan ti hian a sawi ve ta a mual pathum a awm ka tih kha chhuah chhawng mual leh mual lai ta in kar kawr ruamah tak khan thei chek lian pui mai hi a ding a chu thei chek rah tla chu sa hian an tlan ve thin a sahnu hi a thar theih thin em awang chuan tumkhat chu kan va chang ve ta lawm mu le khatia thang te te daw kan thut fel hnu khan khua chu a thim fel chhin zawm ani deuh mai a ipa nen chuan kan thu duna nakinah chuan lo kal ta ngei mai a eng sang nge nih kan hre thei lo nangin a ke phawi ri atang chuan sakhi anih hmel ber a a rawn kal hnai zela keini chuan in ring taka awm chungin beng kan lo do uluk hle mai a khulai hmun khaw a lo thlen hunah ka en chau anga ka kapang ka ti rel ru a chumi ka tih lai hmun lo thlen hma chuan chunglam atang chuan thei chek rah chu a rawn tla a chu chuan a ti kim ki deuh a a ding leh deuh wang wang a kala hmu thei dawn lo tih ka hriat awang chuan ka sih det chuan kala en duh lova a hnu deuhah chuan thawm a rawn nei leh ta a chu veleh chuan thei chek rah bawk chu a rawn tla leh a a ding leh ta a keini chuan ngawi rengin kan thawm a hriang tih lo awanga thawk pawh thaw-thangam lo khawp hian kan lo in ring a a rawn che leh chiah tih chuan ka sir lam atang hian ka bekah tak mai hian thei chek rah chuan a rawn deng ta dawt mai a an a reuh phian leh nghal a
ti chuan thei chekara chuan kan sa chan lai pawh chu a vawm ri thlata zawt zawt mai a kan sa chan pawh chu huk dot dot pah chuan a tlan liam ta a chutah chuan thei chekara tla sa tlia ani lo tih kan hreta a ka thin rim chuan chunglam chu sih det hmang chuan ka en kual a chu vele chuan a hma a in sa chuan thei chekara chuan min rawn vawm ta a min rawn vawm fuh zawt zawt ta mai a i pala tlangval tuai tak ramwak tan tir ani awang khan a hlau ta deuh a ka thin rim chuan ka in hro sa a thei chekara chuan ka vawm tho ve ta a i pa pawh chu hlau lo tur leh thei chekara a duh lai lai vawm tur chuan ka ti a kan han in vawm tak tak mai chu keini a in vawm a lo thiam deuh aniang min vawm fuh na sa khawp mai a tawpah kan silai chuan kan han hawl a voi hnih vel chu ka hawl a i pa in voi khat a hawl bawk a chu tianga kan tih tak hnu chuan kan chhuk a min la vawm zui zel a kan haw san ta ani a ti a chu ti ani chuan kal chhun zawm a tlawm a lak chi ani lo tih na ni maw kan ti a ani chuan a pawih lo zawkin ka ring chu tianga ram ho la tih nat viau chuan chaihkawlh lak lawh te hi an awm ve a a hring a hran a min tih thaih duh hial khawp a chaihkawlh te hi a awm ve ngai ania nakin a la thin san ve mai ang hei ram kan chuan bua chho zel a lawm a awm reng peih tawp nang a ti sam et a chumi hnu atang chuan kal chhun zawm lovin khaw dang kan hawi san ta ani ole heti chinah hian duh tuk leh rih phawtila thungai nawm tak tak dang ka rawn chhawp chhuak leh thuai ang ka video te min thlir sak a min like sak tu te zawng zawng chungah lawm thu ka sawi a a dang pawh min lo thlir sak leh zel turin ka sawmin ka ngen bawk cheu ani